in chung lama po boruak chu lo ipik le tran to in Kevin anu chuan Jenny chu no pang ho lo ho tlai puya wang chuan alo hau bora I pasalin in lama ang ngak chewa ing ang ril ru nge putang ti pu ingai tuami alo mi alo ti tan tan maya Jenny chuan anu ril ruput mang chu makati e mawang chuan ngoi theida bik lo zan tam ifa pa lo ho tlai china karil ruput mang tu rangai to bi kem ni ati ve ta mak mai ti chuan a pasal betur chuan po na awa chwa san ngal ta maka mahse a pasal po chu an hotlai wang le jona ne na an chwa ho wan chon alo lung oi lo ve viawa Jenny ne na chon alom vak lo thu lo soi ve che bok mahse Jenny chuan engthil dik lo ma ati o ma she si lo ti tak e ma chuan ani zo khan me chedang ko paching fe jok sia engangi angai zong po ni lo mi pa chu chwa pui thei lo bi kang le chuta lenai le beti anom ve reng bok nen thil thalo ti na huna om lo shim shimani chu ti chuan anu pa chu anin ngir ngau le ta phot mai anin mil hlei thelo ani ber hi a ti chuan damdo in lama om mek meri po alo har chhuak ve riai riai ta a beti po chu alom ngei mai alom na bel cha turin ama adopt tu apa chu anu dam lo thu sia in alo la jin zui beti pa hospital a local cha chu Jenny po thove huaya apa sale meri te in kara ren hlel alo nei chin te chu ain thiam lo le rum rum to ni amai ro chu Kevin ve thung chuan beti pa hi alo thik ru le man to in alo me rum ru renga pindan dang anom lai po chuan in thunun zo lovin beti te pa fa chu lo en le reng zelani ti chuan midang om lo hlan rem chang ma sabera chuan Kevin chu Mary room a chuan avalu ta vata achan pol bing ni om shim shim hian avakwa in akut te chu a fo sak nok noka mahse le hetia khusala hi Arthur chuan ron phok chiang nge mai aza em apa chu tianga alo khusamei chu oi thei lo hial apa chu po na chwa puin thil om zia chu zota Kevin chuan chan po changam to meu lo heti la hian apasal nen anin kara thila om ti shi hau lovin Jenny chuan Mary chu alo en kol chun zom meka Mary le Kevin ate chu rei takanin kar thu atop tu a ngain adam lo pa ngai ang chuana en maya Mary po chu a I ve choi choi nge yang le chuta a shi om ti lutuk chuan Jenny chu ngai dama dil ta topa Jenny la chuan lo she thia mai lovin ngai dam min dil na chan turi nei hlei ne ma lo ti a Mary chuan soi zelin a malok po a Kevin an aron lo thu te chu shil le a ni masala chu ti chung po chuan Jenny chuan a thil soi om zia chu alaman chuang hau lo Kevin ate chuan ifanu po ngai to ve khop kha hati du chawa idilu ti ha du re reng su idam le theinan theitop kan chwa mek bu kalom ti in ala nem so so zui ni Arthur ne na pon an in piak nu chuan Kevin poron lut ve le to in Mary ne na chuan hospital a om reng chu a him lo ni a sha thu chu ron soi bor bora an mol phau ta ma hlawani mahse a soi zo ma chuan Mary pasal lui chuan ron kan ve tlat mai beti chuan lo shwai lutin Mary po chu alai ve khop maya Kevin chuan le lama lo thik le thungin abiak po lo be thape lo vela a chwa san dei nge nge Jenny le Arthur po an takara chuan in mule lovin Arthur chuan a thil mu te chu anu hnen a soi don nge don lo ti a in khap na sale mahse engma soi kai mau chuan anu nar chu ron thi ta vak mai John nen chuan boi pui ngalin an han en dik ngala Jenny chu andat na khalo chuak le in akal chu ron dik lo le tran tian mu chuak ta amai ro chu tunari chuan engma an la shil shadu ri rawa an mu tha dam ti ri photani ti lai hiat Mary po hospital a chang chuan apasal hlui le afanu te puina wangin lo chuak ve ta der maya mahse a hom ma chuan Kevin chu vapan nai le lukin ani kar bo ro chu engtia ti zel nge atum ti chu avzot ta a mahse Kevin chuan engtin ma lo chang thadu tat lo Mary ha chen thei chuang box si lo mol pho chu a hlaw ve tho box si ati ngai na taka shilawani e baju ma de chuan vakalin avap in phi har vela mahse chu tia omlai tak chuan lai chu aron thi tak mak mai chu vele Kevin chu mi fel le fel lawa in chen shangin dar thlanga mi nen chuan an in beta a ama pakhat zo ka chu aswal na zong zong nen ron langin pakhat ve thung chu adu thu sama felani thunga a fel na zo chuan aswal na zo chu hawin hetiang em iniang ti ka ring phangai lo ati hiala apa anga miten om ani ta chu oi harati viau apa khan anu kha voitam uire sana wang khan apa chu a ho em thina mahse tu na chon apa nung zui tu ni tamai si thil om dan chu du lo le mahse asiam tha thei to si lawani beti po chuan anu chu in lama chuan lo ti tui pui ve in Kevin chu apa ni mahse thlampak chu thra ti a achan chu pa ani nangin ama beti po aron ngai sak ngai lova Mary chu la du viau angin om mahse mi sha ta ati langam ngai bok si lo chu me ba ka nu pui nei in chung ko shan de din san to le ngal chu ti thleng lovon ve char chu atlom thla ka ti ni Mary chuan a fanu thu soi chu thra ti viau mahse athin lung chung ri la chuan Kevin a amangai na chu ala lian hle a thlamai chu harsa avanti tak em chuta beti chuan kapa lozin la hirem changa laila America rama pem san ve da yang aron tilia Mary ti ngai ni shilo chuan Kevin chu vatek sin thil om zia va shil ta topani
atek su lo chiarin Kevin a chuan rilru siam dan tur alo shemai bik lawa mahse inti hwai sen luin Jenin hena chuan Mary ne na in carbo truck chu vashila tumta a Jenin lo chan dan na zir hian Mary ne na anom zel dan tur chu siam re matumani amai ro chu elevator a chuan Arthur chu lo omlovin ani hian anudin hmuna thatlo thu chu lo soin Mary ne na anom dan vel kha anu sha da du lo ti jan takin lo soya anudin hmun en chuan thu deng khong tak dongchi ani lo tlatani Kevin chuan a fapa thu soi chungun taka ngai thla in Jenny ma a thu soi dan tur lo in po cha sa te po chu aril ru tang chuan a thai bo mak ri tapa Jenny ma chu ngai in na chu thok to long me tur chuan angen ngal boka amai ro chu atira tangin Kevin hian Jenny na tho hi a support to thin ema wangin Kevin a thu soi te Jenny hian ama ang boka a hauna anga angai saklata anu puin hospital a na a tho atanga ami zia thlak dang lam to zia te chu alo shi haulo ni e anupui ain angai zonu America avir hwal ne zok talom entin nge anupui mi zedang lam shat shat chu a sha shan te lu lang ni dagena chuan Mary chuan Kevin chu chanchin zo tin ron kol ta Kevin chuan engma shil ngamani lo thu te alo chang ve in Jenny natna te chu shil ve a hetiang din hmuna adin laia thu thin thong deu kan cha tir chuan lobo ral pha ta se tol thatu kan ni mai do na sin ti na shil char char mai nakina a hrisel na ti han pa ngai chhole se engkim kan shil do na nia atia Mary chu aril ru man mo to viawaniang au muna alo thin rim em to ringot Jenny chu dam lo ma se dam lo anga mudu lovin a na chu chhun zom zela har sat na nei lo ang mai chuan dam lo te chu en kol chhun zom mol mol thawani Mary phone bi zo chu in chung alu chuan a pasal hlui chu alo reng maya in ti tlang nel takhian ei tur te chu alo siam sur maya Mary angai to wang chuan an nu fan ei du tur ang te chu lo le sak veka Mary laka mark ti that chu atuma ang riang mai Betty po chuan apa lam chu lo tang ve in chu i khoma chak thu te chu lo soi ve wata Mary po chuan a pasal lui chu mangai ho lo ma si a hoshan palem lo boka Jack chuan Mary chu thut nai sovin akyanga alo le le hunang kha lel thu te chu shil ta heu hewa anin chena chonga midang ala komsan lo thu te soita kha chuan Mary chu ai thashung hial Jack chu alaka swalo boka heti hi chuan America lama zui ho dei te po chu puya ti to vak lova ti chuan aril ru sian felin Kevin chu chen fela tumta a ana thona a tho zo lo ho po chu sin fel tumin hospital lam chu ava kol ta bokani heti lai han Arthur chu apa wan zon ril ru ha takin lo om meka abial nu nen an chana tur po chu thul ta hial mai hei wang hian abial nu eli chu thin ur vele chongin ani nau pha ta chiang mai ani meeting na chon an hospital director chuan Mary chuan ne na tho to lo tur thu chu apang ta rup maya Kevin a chuan maka ting he mai Mary chuan chen hlena tum tak tak ang ti ring phal lovin a thei top chuan dan be tum ta a chuti chuan meeting zo vele chuan vakol ngalin anin kar chu engwanga ti top ngot nge ani aw zota zana zanja kil chwa buya som hal bok anin bia zo chuan beti chuan anu chu ron thut chilin engwanga ril ru ha mel ta vak nge ti ina zota Mary chuan Kevin a thu soi te chu shilin zanja kil pui tura som thu te chu soya ril ru siam dan tura shat lo thu soi chuan beti chuan engpoi ma thleng lo tura nga yang vakal pui ro ati ta choka lelama Jenny le chanu po lo chak dunin ayan thiam chuan lo pan du na Jenny ma khwa chu a chanu zo chuan shat pui chak em wangin a local pui topa a chan po chumi jing chuan John chuan ama churon kolin Jenny na te chu alo shil ve a voi le khata Jenny chu thong thut lo turin ayan thiamin a soi thiam dewang ti in akal pui ta ni nima sela anmi pan chuan anat lam reng soi lovin anu pa in kar boy thu chu alo soi ta dai zoka Jenny zon athu soi chu ring lo nge mai apasal chu ring hlel ve chin bok ma se adwal ve chin tho bok sia arin omlo san em chu ring phal lovin ai an thiam ne na po chuan an pan man po chu apedu lo ta hialani zana lo ni chuan Mary te nu fa po Kevin ane nan in mu na mun tura chuan an lo omran to a Mary mela chuan phurti alang viau bok nakin te wa chuan Kevin po lo thleng ve ta nge ya Mary chu lom viau ma se beti chuan na phone chu bi deu zuk zuk lat ani han len nai lo vateksin an kalna restaurant a chuan local va tur chuan lo soma anu in Kevin ane nan in kara thu po za thei mai lo wang chuan ama thu in thila lo ti ve a len nai chu apuna nge local sila thil engkim chu shila tum ta ni ti chuan le adu ang nge chuan len nai chu local ta len nai chuan apa mai chedang kianga oma an khut anin khoi sak ve lai aron mu chuan makati viawa chung kodang adin sanang tipo ang hial mai si Kevin a chu thowatin a fanu ne na chuan in soi fia chu lo tum khala mahse le nai chuan engma chu ngai thlak sak du tat lo thinrim em chuan a kalsan mak zuya pona chuan Kevin chuan a fanu chu awazong kwal ngala mahse a mumai lawa a beitong lu tuk chuan Arthur chu kol tupin anau chu lo zong mutur chuan na shil ta top mai ani
ti chuan apa thu som chuan Arthur chu che chuak ngalin anau chu reilawa azong mutawata mahse Kevin an alo pan nei chuan lenai chu lo thin rim ngang mai thil omzia chu anu hne na chilve te chu atum tarum rum hiala Arthur po chuan anau chu lo thin rim puin apa chu lo hau ve viau mahse ama in thila shat lok to awangin ani chu anau ang em chuan omlova anau thin rim beng dai sham sham tu a chuan atang ta zo kani Kevin chuan afa te thin rim na chu thiam ve in a in thiam lo hle maya chongpo atong mang lo hial Arthur chuan anau chu ko in an nemol mola apa dan chu a sha ruk to dan te soin anu sha ta soi chi ani lo zia te chu a shil fia boka uluk takan in shil nuwa lenai po chuan thil chu thiam ve in anu ril runa chu phalta bik lova zepri chu thwa ati ve ta ni in lama chuan Jenny chu Kevin anu nen lo thu in an lo ti dun malmala lenai te una chu lo ho ve in lenai chuan anu chu ron ko thlopa akwa na chan hi Jenny han shilo ma se lenai chuan anu chu khongai wang le apa huat wanga ko ani thung afa te no omdan an shito boka Kevin upon anun dan chuti danglam atum ve deuh ta niang zan khaju Jenny hena avakal nain ami zia danglam na amu thu te chu avashil ve a mahse Jenny chuan kami zia danglam na imu ve chau mo ti in lo nui mai maya mana te kha chuan kanin pangai to thina ilo ho nga kin in lama kalo boya engkim kan in shilton bok shin ani kha hun lai angkha ani reng thei to lawaniang nge hati ve dap dapa mahse tun thleng hyang khatiang anun lekha kala chak thin ti in Kevin chu shil bok lelama bete chu kamizana Kevin an akal san le dai siawang khana thin rim hle a anu ne na chuan an inkar chu ti chatvek to turin alo shilani mahse medi chuan chanzwi khatal pe kala du tlat mai Kevin chu kolin an inkar thu chu soi chan puya watuma mahse Kevin chuan lo chang thadu lovin thil dang lo chuan lam thlat zel mai si meri chuan in mu arut po chuan hospital a kom lo ti in a chang zel ani ome beti poina nu le pati inkar hi lo bai pha ve em in ti ngai na shelo chuan a thungwai reng ringota a thanu le nai hne na la wa in bun ro don po ni se kamizana thil thleng wang khana biak du aring silawa atopa chona champa Henry chu fateksin in biak lok du thu chu fashil topa mahse Henry hi le nai ne na an lo chwa dun lai alo ni care box se nen an pathuman in mu khom huna chuan boina chuak mai the ani Arthur poina bial nu chu amala malung oilo taka siam wang khan ngai dam dilin thatakin an omle to a mahse le lama Jenny ro chona chungte shat angchula sheve hek lo le phur ta chuan a hna chu lo chun zom mek thung ani ti chuan thata ka hna tho lai chuan a chanu li chuan Jenny chu charity zanja kil ho na chuan ron som ve miala mi hausa tak takan kal khom do na i local vinge ngai ania o ti in a hak tur thlen chuan ron ken saklap mai si a Jenny chuan han hial theilo hani bere chuti lai vek chuan Kevin a chumeri chuan message lo thonin zani hian ka kya nga i omlo ni chuan min pangai mi lo ti na niang aron ti le ringota zeblova chuan Kevin a chu thlap hang ru viau to Mary kyang om chu angam thato tlat lowatin ni ti chuan zana lo ni a Jenny po party na chuan kalina chelo kher mai anzinga chuan Kevin a po lo tel ve in Jenny chu aron nai le shut thina mahse Jenny chuan a lo be thape tlat lo ama zalen ta ko om chu thalel to zok si Dakin na chuan John an an lam dun te hiala Kevin a chuan a lo thik na sale to ngei mai a ko pui chu midang in an chu pui ang mai chuan ngain kil khata chuan alo na ve hle ringot party na hun nuam tak mangin Jenny chu stage cha te chon zai vela a zai zo a chuan thu cha toi te soi ve boka mahse hetia thu soila takian Kevin a chuan Mary alo ru chia ti chu va muta a chuta stage cha chuan chove in mi zong zong sha da chuan Jenny chu amangai zia soin kumkhua a akianga om adu thu te chu soi tangata Mary be sei tur chuan om du to lo tak tak ang ta hle mai chuta Mary mu tur nge chuan anu pui chu la fop zui Mary chu na le in alo meng bial ko ka mahse midang mu le sha tur ro chuan om da na danglam na nei lo thung amai ro chungoi renga thlom zong ni chu thei bik lawaniang Jenny sha tur kher chuan Kevin chu ngei om deuh hian a tongkum ta khera Jenny ngai chu di thalo thiam nge mai rin ang nge in an ho nu chuan Jenny chuan an pa hne na Mary thu soi om zia kha zot ta a Kevin chuan chan ngai na shemai lo anu puila ka yan thu dik chu a thu breng thei don lo ti a she thiam tran ta mahse Mary ne na kan inkar hi irin angani lo ti chau chuan a chang thung atu khwalo wara Jenny chuan ni ti dan thin angin tuk chuan lo ba sai le mek to a mahse tuk dang anglo takin Kevin chu lo tho ma ve tlat mai chutiang zing kar malu tu ka chuan akarin khoya nge kala tumle Jenny chuan lo thlir char charin taxi chuan a pasal motor chu zui ta ngala atopa chuan inlian tak pakhat ko ta chuan Kevin chu ding ta chuta le amit ngei chuan Mary ne nan in ko vong lai chu amuta chat mai le ama zan loka apasal chuan pangai zia lo au chho pui dur kha ani si a athil ton chuan a thong lu tuka abwai map thei hial nima sela in thunun le patin le lam chu hoisana akal le ta daya a ho ko nga de zo da thil mu chu amu swala niang te atile vela mahse tak tak ani ti she chiam box si
Mary Khan har sat na ato ka nga Kevin Khan awan nem ve nyang ti de chu ngai dana han nei ve ang le lo ya mahse a enga ma chuan omziaw anei na chibok silo a cheber thleng tur chuan a phalngang lo anyang in siam ramin in lama chuan pa ngai tak chuan a khosa chun zum le ta a han thin rim viau ton po ni che a fanu le na in exam ma chun lai ni sia a boy pha ang ti hlawin a in thunun shramani tu chuan nan chop chwa lai chuan Kevin a po alo ho ve to a Jenny chu engma shelo ang paka omin ama zana hun an man nom zia te chu alo sei chuak siam siam zo ka a pasal hian a thinlung tin a eme mahse a fati wangdal chuan chung ko ke chha lo nan a thei to pa chua chu thlang ta a fati hian ama a in pa ber om dan chu an shema sa zong ti a sheder si lo